ole clear tu te chibele ve kule tu tuma chuan hei tun lai India ram chunga news rap thlak pui pui hriat tur atam khop mai Pawngsual ron han ti te tual tha han ti te atam tial tial mai ni tu tuma kan clear tur po hi kumsom pahni mi Hmeichhe tle rol Misual parokin an Pawngsual ron thina nia kha kha a hun rai tak chung ti khan an Pawngsual ron shrep mai ni thil thlen dan kan en chawanga asam kho pakhat majulia chuan kumting lo Hmeichhe Naupang chu mi parokin voi tam tak an Pawngsual thin ti hriat chua ani he Hmeichhe Naupang kumsom pahni mi hi a chung te om lo rem chan lai chu in mi papui tling pali le kumtling lo rol thar pahni chuan thlatam fe an Pawngsual thina an poi khoina hi a soi chua vai chuan ama le a chung te zong zong na sataka ngai saka tha an vau zui ani hetiang hian kum khat don an Pawngsual nuwa Hmeichhe Naupang hi arai ta a ma se heng Misual te laka hian a him pha chuang lo naute tharuk cholkar somni pariat zeta upa ani nu in arai thu hi a chung ten an hreta a an dop nuwa achunga thil thingrap thlak tak chu a soi chuak ta ani a chung te hian police an pun ngala heng puitling pali khagen doli kumsomnga pakua dharmakanta pegu kumsomnga le yogen doli kumsomnga pahni le nathuram doli kumsomthum pahni te chu ni khat jun sani somni parukhan man ani ta ani midang pahni te ero kumtling lo han ni awangin juvenile court a hruai ani thungang he Hmeichhe Naupang lenat om tak hi kumsom pahni le thalia upa ani meka kumsom pakhat ani atanga Pawngsual hi tok tran ani ya achunga thil thlenga wang hian lau le khur chungin hun rei tak nun lo mang to ani tuna chuan sarkar hnuai sel tarlama enkol tura hruai ani to aron tia arap thla khop mai hei kumtling lo pahni an tel e nga la ni mi paruk khanin ti khan kum khat chuang muan Pawngsual ron thina ni arap thlak zia hi soipo siak lo hi la ni kan then om lok a thlenga ni asam a thlenga ni lai kan huang hian kumsom pakhat ani atangin han Pawngsual tran ani kumsom pahni le thalia upa tuna ni mekani kuma kum tel te meu kha mi paruk khan ti khan an Pawngsual ron thina ni vai sual zia te mo vaina poisa kan nei lo zia te kan hriat bel sup sup mekani tunang khovela phe chuan vai nel huam lo hi mo fin thlak ber to ni Mizo Hmeichhe te a bok hianin laia hian an India ram chung le a che vela hian hetiang ang kumtling lo Pawngsual ti te khoi khem han tiang chi hi hriat tur hi atam khop maya kan video ma sa bok ron talan ang khan Bangladesh patling pakhatin a huana kumkomi Hmeichhe Naupang a hnuk luta Pawngsual ani thloma khana Pawngsual ani amaro chu Bangladesh chu na hremna an lek khau tha khop mai thi turin chung thu rel ani khai hlum tura ti kha ni khating ang dan khau tak mai kha kan mo khop mai hei tuna thil thleng po hi asam a thlenga ni engang ingi an hrem don hrida cha kom khop mai mi nun zong khati khan an ti chevek mai ni chu Mizoram po hian hei kan soi thina heting ang kumtling lo khoi khem han ti te azamo lampang rong kaya han chayang chi te heng hi haute a kes lian tak or theina ni to ti te po hi kan soi tam to em ani chon hei tuna po asama kumsom pahni mi tlei rol fel tak mai malam hun eng tak nei kha so le huruza khanin ti hian anun zong khan ti chiat sakani arap thlak le ni chon he thil thlenga tang te po hian ani heta thil tam tak lo thleng atang te pon ani Mizo Hmeichhe te kan ngai to lo thei si lo chewa hei athem phe chuanin nam dang nei hi poi ka ti lo ve Christian ani chuanin ke chu ka poi ti lo re tiaron soyang chi te an tam khop mai heting ang Mizo mi pa nge nei ro ti kan han au pui hianin min lo hodai ang chi te Mizo Hmeichhe hian anom tam to em ani chu ani ne taka chuan tun lai chawa poi hian ani Mizo Hmeichhe te Mizo milar tam tak te hian voice anon nei na sakhop mai Mizo mi pa ngei poni lo ma se Christian ani chuanin an rin tlak chuan ke chu nei tlak ka ngai ani tiang zong an hamdang pasal nei promote lampang kan ti don nge ni khalampang ang chi ron au pui hi an tam sot khop maya anin mangai ani te chuanin a traffic alom mangai na hi poimo bera lom tia han soi tok te ponom thlo thawani amaro chu a thap bera chuan le Mizo mi paten kan du bera chuan momani nampui Mizo tlangwal ngei mai han nei thei ula mo han mu thabera zel ta ula chu kan du mera ni ani lo chuan hei tuna kan news hriat te po ni vai
sual zia te mo vai ina poisa kan nei lo zia te heting ang zat hi kan hre to ani kumtling lo an khoi khem ti te bial nuwa that ti te mo thena ru ka ru han ti te hria tu hria tam khop mai hemi awang hian mizo tlangwal te kan fel fam kim mo kan tha fam kim ti na khani reng reng chung lo mizo mi pa po om tha lo fe fe mo nei tlak lo fe fe hi mizo mei sia te soyang in an tam em em ani amaro chu tam zok ero hi chu nei tlak mo bel tlak pasal tlak hi mizo mi pa hin lo omani ti hi ring ram ula chu wang chuan heting ang new sarap thlak tak tak te mizo mei sia te hian in vai kut in lo tuaranga vai laka mo enge moto son in lo to kang ti hi mizo mi pa te na kan lo berani wang hian kan ngai tua lo thei lo chawani hei tuna phei chuan kan hriat vekarin no ma social media kan khoina sa em to Facebook te Instagram te ni heta WhatsApp thleng pon ani state dang foreign kan ti ate mizo mei chia te mizo mi pa te poni mizo shim hrim kan dar na sa to zia te kan hriat vekarin no ma lo na po hi kan nei meu to lo ani ta khan mun dang danga ai news tam tak kan lo hre to thina kum ni kum thum tu nai kum li chung ringot po hian mizo mei chia te heting anga ruang chhar han ti te India ram state rang te hria tur hi atam le to me chir tham fe hi to ni kha kha engia chan kan ti chuan vai mo mizo tlangwal mo mizo mi pa te thil ti kha ani ngai me lo kha tiang kha vai bok an ni India ram central India han ti te heta south India han ti te kha tiang hmuna mizo hrim hrim mi pa le mei chia ponia fimkhur thar mol mol turin kan in ngen le abik takin hei foreign kan ti te Singapore kan ti te US kan ti te heting ang te hi chu heting ang to sual han ti te thil rap thak tak ang chi te to khi pathian zara hria turin ngai mi alawang ani kai ka hre lo khop maya amaro chu India ram chhunga ero chuan mo mizo mei chia te na thoka kan ti te spa thok ti te engemo news dom lo tak hi mo hria turi atam big em ani chu wang chuan kan Indian pui han ni awang ringota han basanga mot ang chi te hi a him ber to lo ani ti hi hre thar ram ta ila ei mani lo ka po kan hria chan mari we sa te dikhan va in mizo mei chia te zana in zuar thin te an lo buma poisa an pe a nuwa poisa ten lak sak le a tha ten vo zuya tikhan an lo khoi khem chiam thin kha ni tikhan Mizoram police te an che chuak an rek chuak vek lo mai ani khating ang chi kha ami dang mo tam tak hi an lo lawang ti po hi soi thei mi lo maya thil zong zong mo a thleng tur zong zong a thlen to nuwa hai fim khur chawang chi te chungai chuanin khating angan to ve lo na tur kan fim khur mo kan to ma a kan fim khur kha fin thlak le boka Mizo society a hian heting lampang hoi mo fim khur na awareness han nai ang chi te po hi thil tangkai tak hi ani don ani ti hi chiang reng ani he Mizo ram chhunga abikin aizo kha pui chhunga vai tam to zia te an tam chak dan te kan hren hek nuk maya mo vai khoidalama pianga vai hlir hian ni to mai ani chu wang chuan Mizo mi pa te hi chu vai mi pa te hian engtin vak ma min ti ngam lawa mo Mizo mi pa chunga vai mi pa te an che tia khating ang news engemaw zong tak kha hria tur hi lo ngai me lo ani Mizo mei chia te laka bok hianin an lo chena sa em thin ani kan news hria to tang pon chu wang chuan thei chena film khur thar turin kanin ngen le atuna asama thil thengang chi kum tling lo vai parokin an khoi kheman Pawngsual ron ni tiang chi hi Mizo telaka mo Mizo mei chia telaka hian intiklai ma in thleng ngai lo sela ti hi kan du thu sa ma ni thei chena nu le pa te po ni film khur thar turin le kan fa te kan tu te po ni namdang vai sumdong han ti te heteng kholaya vai vak ang chi te mo hatiang kha nei tam lo tura in zirtir uar turin kanin ngen thar le lom bok ani